Awle, ka channel te min lo like a, min lo subscribe sak ve theuh turin ka rawn sawm cheu a ni. Hmanlai hian ran bulna huan zau nuam deuh deuh mai, pangpar leh hnim mawi tak tak te, dil mawi tak te awmna hi a awm a. Chu huan zau mawi takah chuan varak awmna hi ni hi a awm ve bawk a, tah chuan varak te chu an tui thin a. Varak tui chhungah chuan varak naute an awm kek a, an lo chhuah dawn chuan an tui kawl chu an rawn tawn keh phek phek a, tichuan an hmui te reuh te te chu an hmang tangkai ngei mai. A tui rawn tawn keh nan khan an hmui te chu an hmang thin a, an theih tawpin an chuk ve kauh kauh a, eng emaw chen hnuah chuan a lo keh phek phek a, khawvel eng an rawn hmu ve theiin. Varak naute dangte nen hlim taka infiamin dilah te an cheng ho ta thin a ni. Chu huan ran gulna hmun nuam takah chuan vawikhat chu varak naute lo piang te zingah chuan hmel danglam bik hi a awm ta tlat mai. A tui atanga a lo chhuah ve lat lat lai tak chuan a nu hian a lo thlir reng mai a, Ehe, i va makin i va hmel che em? a lo ti ta mai a. Chutia a nu in a tih velah chuan a unau dangte pawh chuan, Hmelchhia an lo ti ve ta em em a, I hmelchhe lutuk, i hmelchhe lutuk an ti a, nuihzat siam nan an an hmang ta laih laih mai. A chhan chu a hmelchhiat em avang a ni. Mahse Varak naute tan chuan a hreawm duh viau ang le. Tichuan le, Varak naute hmelchhe deuh mai chu an bulah pawh an awm tir ve phal lo va, chaw an ei te hian engmah ei tur an pe ve ngai miah lo va. Mahse a ril cham ve bawk si, a ril cham lutuk hi chu eina bul a va kal hnaih te hian hei lo kal hnai suh kal bo teh hmelchhe si kan bulah awm ve tlak i ni lo an lo ti hrep thin. A tawp a tawpah chuan miin an kawm duh loh avang leh an hmuhsit avang chuan an in atang tlan bo daih chu a tum ta a. Ramhnuaiah tuma hmuh phak lohah awm daih a duh a, tumah innuihzat bur leh fiamthu nan an hman tawh lohnaah awm bo a duh ber a. Tichuan amah chauhin ramhnuaiah a kal ta bem bem a, ramhnuai a va thlen chuan vanneih thlak takin in pakhat ruak tuma awm lohna hi a va hmu fuh hlauh a, varak naute chu a lawm kher mai. Chumi hmunah chuan awm reng a tum a, thlasik chhung zawng chu chu inte ah chuan a awm ta a, tuman an ti buai lo, an nuihzat tawh lo bawk a, amah chauhin lungawi takin a awm ta a ni. Thlasik khawbawt a lo reh hnu chuan nipui khawlum a lo inṭan leh ta a. Varak naute pawh chu a chenna atang chuan han len chhuah vel chu a chak ta hle a, tichuan a leng chhuak ve ta a, dil mawi lutuk mai hmunah hian a va kal fuh ta hlauh mai a, tui chungah chuan tui lili mawi tak te a lo par chuk mai. Chutiang taka dil mawi a hmuh chuan a lawm lutuk a, dil ah chuan a zuang thla ta bawrh bawrh mai a, mahse thil mak deuh chu dil a zuan thlak dawn chiah chuan tuiah khan ama thla ngei mai, mahse varak hmeltha deuh hi a zuk ta a nih. Chu varak naute hmelchhe ber mai kha thlasik khawbawt chhung khan a lo chhang lian ve a, a hmel te a lo tha ta vek mai a nih chu. Tuia ama thla a zuk hmuh chu amah a ni lo emaw a ti a, a chhan chu va tawk nalh em em varak te ai pawha hmeltha a lo ni reng mai a, a unaute a lo hai reng chu niin a hnuah chuan varak zinga awm tawh lovin a unau va tawk zingah a cheng ve ta a, hlim takin leh thlamuang takin a awm ta a ni.